sang pa jakwa somsari pali October thlat changnu lam ania khua avot to hlea kal hikdon chuan rifle scope chuan elk patuai thau tak mai chu atin zone wangwanga rifle chu a met puak ta a ma se asilai chu a puak dik reng lo maya amu chu asilai do ta tang chuan a tleng chuak em moni le ti tur hian a oma ama deuh lok fit songa vela chuan a tla top maya kala chuan mak ati hle a avapan hnaya asilai mu chu achara chuti lai tak chuan thing tang tliak ri chu a hria a chuti rual chuan boruak ha chuan karen chete kal ang hian omin avun te chu a thip sep maya thovin a han dinga a han le hoi chuan thilmak tak nen anin machon taran maya chu thil chu anui thu maya kala chuan soitu reng a hrelo chu thil chuan nui chung chuan auso ani thu hrila chu thil a hma ading chu fit ruk le in chi ni bor vel ni in alanga mihring ang hian ke pahnih anaya avunero chu a eng deuh hlui thunga mihring om dan chu a hreve ti alanga akare full pap chuan a thena a ha chu killi nei ni in phok phoro pui hi ania aka a chuan a in tlar thut maya mihring ten kan nei ang hian ngong anei velova khabe po nei ran palova alu chu adara chuan a in phun top ni hian alanga asam ni om tak chu alu a chuan tro ve in ma se sam anilova ru emo pangti chor ang chi vun hlang emo ani mai mela achal sir ding le veya chuan antena ni om tak hi anaya amit chu ate in akhur athuk hle a kala chu a en karmaya thomnodum ha in darba a hreng boka ban chu aneina a akut pha omna lai tur ni om taka chuan thil verna lian pui maya oma drill mora chuan thil engemaw hi a oma chu thil chuan kala chu abe masata a idam thinem atia mihring o ang hi aka tang chuan chuak chi alovin inhil ruri ang deuh ma setle maring deuh hian ania man lai tep ke set vinyl record fia to lo play te po a ang hle a kala chuan athu soi chu a rethiama kadame ka tha eti in a changa kal hik dona hi hemini hian ramkal tur anilova ama hi kumsomli pakhat mi Wyoming a rolling huna oil light chuana a foreman na thok ania chumini chuana thian pa a tho pui adam lova chu churem changa la in chol alaveta a company pickup truck chu mangin elk ka atuma ramawak ta zokani akalpa hian kongkama papani motor chelo siam apui nge athil thati azara oso hnen a thleng ta dai mai ni oso thil verna mora chuan damdoi mum pali hi a oma oso chuan kala chu irila tramem atia kala chuan tram ve thau mai atia chutia a chan rol chuan damdoi mum chu kala lama chuan boruaka tol phein kala ku pha chuan a tlata a oso chuan damdoi mum li chu mili chung engma e ngai lova siam theitu ani thu a hrila ma se kala hi damdoi lam reng ei ngai lo ania vitamin ani emo na chok na lam chi hrim po a khua sik po ei ngai lovani a oso damdoi mum pek chu ngai tu chiang lo chuan pakhat chu a phora a ei tamaya a ei zo nu chuan oso chuan kala hne na chuan kabulai local ve du em ati le a kala la chuan du tho ve ati ve le maya he athutluk na awang hian nakina kala hi hala boi don ani a alien zok po hi dem thei ani tlat lo engkim mai hi ole ati zel mai hi a boi thak ta zok chu ni enge oso chuan achunga ati don po hre chuang lova abula kalve du empty chu azot na a oso chuan khovel chu san lam chung chang reng engma a hril lova kala chuan a ban chu ti che ta han tuma ma se thut na chuan nget takin tron be thlak alo nia helmet rid deuh mai hi alo khum boka bike khal thin ho helmet ni om tak hi ania ma se adang lam na ero chu a helmet khum chi pa chuan electric wire ang tak hi ain phun fur thunga a thut na chair chu dar thalang bom chunga omni in adung awang le asan zong chu fit sari borvel theu ni in alanga pon lam chu a mu thei veka thingklu te po a pick up tenen chuan a mu theia ma se asaka tumber el kero khachu alo om to lova oso chuan aban le lam thil verna zok chuan motor chu akoka chuti rual chuan a motor chu bo ta dai maya chumi hnu chuan zoi muang hian chu dar thalang bom chu
chung lama akang chhotari riaya asang tula a hnuai lam chu alangte tula a hnu loka chuan khovel chu basketball tiat lek hian alang ta a hnu dewa phei chuan tennis ball tiat lek hian langin khovel chu abau ta thim chau lo chu mu thei engma aum talovani chudar thalang bom ang tak mai chunga chuan auso le kala chau chu oman nilova auso thutna ang chu pali a oma kala ma a chuan rifle po ain tungreng na in aban phalova malama chuan khol khalna niom tak hi oma chulaya chuan thilmak tak tak ain ziaka van boruak mep ni in kala chuan chung thil in ziak te chu ringa tin kala thutna chunga chuan dar thalanga boka chu dar thalanga tang chuan nung lamalang thaya ama deuh loka ka alo tum elk chu alo om ve reng maya adang po min elk chu pali lion oma ma se an khong vek ni hian alanga pakhat ma chu an che reng lova chu tho theina chu tiang za thil leng tur ani si lova ma se he leng miau si chu ni oso chuan kala chu an omna a hruai don thu a hrila light year nuai khat sing ruk sang thuma hla a om ani thu a soi boka kala chuan engtia rei nge an tho don a re thiam lova reilo te a chuan planet alo langa an thleng chu ani chop chil tamaya an planet chu thaler ni mai om hi ania khoilama ma chuan hnim hring emo thil nung reng mu turan om lova kala chuan an hnu loka chuan mi hring ama chau chu chulai hmuna chuan a om lovani ti a hre thuaya midang panga lai chu an lo om ve alo om sa te po chuan makti mel po hian an lo en lova thil eng em mai chu in chhong chi pa chuan a ron langa kala chuan a mit chu a han hupa ma se mit tuya sur zung maya abeng chunga chuan thil hi ari chur hian hria lunor kolna khol ri ang deuh hi ate khina auso chu a omna pa ngai renga chuan omin kala ero chuan thil thleng chu hre om ati hle aum hle theimeu lova anuwa chuan atur thei tangang lova mihring ti om tak chu ti in alien ne na chuan ring deuh hian chung thil te chu ti top turin a vin tur maya pakhat chuan a ron changa inni hian min tina ve thin thawasin ti zong in a changa khongai na lam chu alien te chuan an nga lutuk mel lo hle chu in chong sang bul thuta chuan mi panga hi a hmuwa an lo ding khom triaya mihring an lo nia an thomno po thomno pa ngai ni in mihring pa ngai nge yan ni putar samwar vo to le rol thar pakhat le tlei rol pahni le mei chanau pang pakhat an lo nia an lo ti bora kala chuan chung mi te chu biaka han tuma an ngai sak reng lova tuma chuan makti mel po hian an lo en reng lo kala zok chuan mak ati hle chu mi hnu chuan kala chu auso chuan in chhong sanga chuan a hruai lut ta elevator ni om taka hian an luta ma se a chunga chuan chukna tur hriat theina tur me tur reng om lova amam vek maya anu dewa chuan an chuan na chu dingin kongka ain honga pindan zau ruak deuh maya chuan an chuak ta hlol maya kala chuan angai na a hrelo hle auso bula chuan a kal ve zela pindana chuan an lut theya bangsira tang chuan dar thalang lai pui hi aron dok chuaka ama a chuan aron intunga pindan lai taka chuan dar thalang chuan kala chu a hual tapup maya auso ero dar thalang pon lama chuan a oma dar thalang pon a ding chung chuan a in hera kala chu a ena thila soidone moti in kala chuan angai changa engma a soita reng lova a en tareng ringot maya minit thum aliama minit li aliama auso chuan engma reng soi lova kala chu a en ringot mai ni doctor in damlo an enang maya uluk hian a ena kala chuan ama chu alien chuan a zir chiang ani ti a hrethiam ngala aril ru chu a buai hle chu alien chuan engtin nge ati don ti po angai tu thiam lova mi ten an lo soi thin angin ami hring puite ta na thu tha te acha don nge ti te ngai tu chu tiang lam ozong alo ni lova kala chuan endik na a ma chon me ka lo ni auso chuan kala hne na chuan kan du ang initlat lo mai ka hruai kir le mayang che atita ngai dam dil na emo in hnem na tong kam khat ma dong lovin an ta na thin lo thu chu auso chuan mai chana chuan kala chu a hril taringot maya dar thalang bom ang tak maya chuan auso chuan kala chu a hruai kir le he i man ruwa hi a man lai em maya nei ka du viau na in kan hruai tu ten rem anti silova
ka pek le chengai ani atia asilai chu hlan kir le a auso chuan a ban thilverna lam chuan kala kor om ipte chu kokin atira damdoi mu ma pek chu ama in aron dok chuaka auso chuan ala let le ta a kala chuan silai chu anei kir le a ma se thil thleng te fin fiana tur om chun chu auso chuan ala le ta ani bom chunga chuan han thu le a thok le khata an chedota insang te ramro tak te mishing panga te chop chuan an bole taveka bom mong lama chuan thil pol vet hi amua anu loka chuan khovelani ti alang theita a kala chuan engtira inge zin nan hian hunan man a shelova ma se khovela chuan akir le ta ani thlona tang chuan kala chu boruwa ka zoi muangin atla thlariai riaya ram hnuaya bok chuan anda le ta a auso le along chu chatu na tan an bota ani kala chu ama chau chuan ram hnuaya chuan a hoi maya engtin amoriau chuan hiana in ria engtin nge chulai huna chuan a ti te a ming chen chuan engma hriata nei ta tlat lo mai ni alien te khan an mamo mi hring chu ani lo tian hrilna in engemo chu an lak sak chiang ani doctor te po in chu thil chu engtin nge a thlen thei ti reng an shelowa kala lo omnaram hnuai hi sea level atanga mel khat aya sangma ania anong boka vuratlang satlai haloni kher bok nen khovela akir le hnuwa apen khatna chuan kala chuan lung arap piala alum ta chiam maya ridop khopin atopa in soa adaru chu apelin a shehiala ma se a hechiang chuang lova thok le khata alu chu apuak don ta emmoni le ti hial tur khop chuan anata a heti lai hian a mingpo ala he chuang lova alu chu eng angpon na se na chok na eilo turani ti chu aril ruwa thu om chun chu ania khoya tangin nge chu thu chu a hriat po a he chuak zo to lova kala chu thim thama chuan kong hriat lo nen a pong kal ta chiam maya atrak chulai huna kal na ngei po chu a he to lova a kal pela kong pui po in kong puya chuan mel khat zet ke na kal le a adinga a hoya akal na hnulama chuan a kir le a motora chuan a zukir le a ma se a motora ni chi empty po a heta tlat lova aril ru chuan motora chuan lu nge angai nia hriat na a tlatani a han thuren ro na chuta biak hlatna radio a chuan ngei che pakhat o a heta a atong na chu lakangin tranpui tu a auta a chumit lai da ruk le chan vevel chuan kala na tho na an boss chuan a ohriat than tak mai chu an company radio a chuan a hria a kala nge yelo ni an boss chuan a omna lai chu rang takin a zota ma se kala chuan a chang thei reng lova engma ka hrelo a vodka tilutuk ti zongin an boss chu radio a chuan a chang leta kala chu heti lai hian pick up a thua a seat lai a chuan tiang mak deuh maya om thu a soya helaya a soi hi a giar ani a chu thila soi mek mang chuan kala hi adu na akal thin kha ania ma se tuna chuan enge ani reng a hreto tlat lova a mandan a hreto tlat lovani kala boss chuan thil thleng chu report in serif chuan thim thama chuan mi paruk mi bozong turin atir chuak ta a anzon lai hian van lama chuan azong tu te chuan eng mak tak an hmuwa a hring te a sen te a var te ania chung thil eng te chu om zenei tak hian anin rem thapa helicopter ti don chuan an omna asang lutuk boxi a thlo theina han ti don la in aniam le lutuk boxi chung thil eng te chu thingkung chunglok loka chuan thlokin an om dana chuan thil engemaw zon an nei ve tho a ang hle a search party te chuan kala chu chumi zandar som pakhat le chan ve chuan an muta a alo hu zor veka vote alo ti em a akhur hlok henga zong tu te hi an khomi te an nia kala chu an sheveka ma se kala chuan tu ma chu a hriat lo thu a soitlat thunga ama zong tu te zinga telve anu pui tak ngial po chu a hretlat lovani thil an han zo poina ngoi renga reife nuwa chuan ron trong chuak ta bawa thumal panga chi asoya ka el kan ladai atia asaka tum kha ani kala chu rolling khwa a damdoi ina chuan zing lamdar ni le chanwea hruai thlen ania amit mu te chu zan tam tlaiwar ang mai hian a sen room maya thil eng deuh a mu thu chu a kha tokin a soya tin ama in kal thailova atluti ti ngal zel boka
heti lai po hian a ming chu ala remi alawa x-ray te ti in a result chu doctor chuan light board a ada a uluk takin a ena ama kum hian kala hi TB aveya na takin adam lova tumdanga po x-ray a hian TB sul nu chu muntina mu thein aum thina ma se chu mi zane ro chuan TB wanga aserle engma anat na nu ma reng x-ray a chuan lang tlat lova a fel fai vek tlat mai ni akala lungte om chop chuan alang reng lova lungte po chu alo om to reng lo lungte wang hian a boina rei to a akuma kum fe ani to a he thila ton ma kar tir lama po akala lungte wang chuan a boi chiam nge ma se chan riat lovin adam taringot mai chu nia doctor te po chuan angai na an shelova thil pakhat ero achianga kal hikdona chunga chuan engemo thil danglam tak a thleng nge ti chu ni anat na zong adama awan nei hlelain thil tha zong ero a changbik vek lo top mai aril atram thei ta reng lova engma I chakna anei lova doctor te po an mang ang hle anu pui po in thil ei ram turin ati thina a ei chak miau si lova angai naum tlat lovani ma se sunday tu khat chu a tho hlima tangin arila tram chiam maya cho eya a ei zela khamtik reng anei talova in chunga ei tur om zong a ei zo nuwa po chuan a puar thei talova kham khop he ina hian ei tur om lovani hi atia a ang dum maya chu aw so dam doi mum khat a ei nuwa a thil ei le na ma saberani a doctor te chuan kala chu alien tenan abdak an hruai an ring lova a chan chu evidence engma ataksa a khoina nu ma emo handuk le mu turom tlat lovani ma se anwa chuan akorma iptea afin fiana chu mu anita a kala khatia damdoina umlai khan anupui marjorie chuan an pa thomno te chu a thlep tha a baulaya a thomno hak te chu suk turin asingsa a jacket a hanla chu aletlingin alo oma asiam that zong chuan silai mu pakhat hi aron tlanal maya ka to na hnu ania ma se ramwa shat nu puyania chu tiang te chu thilmak vak ani lova silai mu puak to le la puak lote eng silai mu nge ti te chu atlang pui hian reveka ma se he mi truma a silai mu hi chu adang lam tlat maya thil dik zan lo a tlat kala rifle khan amuwa 7mm makna mamanga ama po in a won pui ve thin hle a 7mm chuan telephone ban akap tlang zo ati thina hemi truma a jacket atanga silai mutla hi a in lip ni mai hian alanga amu taka aum to lova a kheising atuam tu dar chi a uma marjorie ni chuan police ne na kalpuin chutiang silai mu chu eng tianga chutianga om theinge ti te chu azota ma se tu ma lo chang thei an om lova anua Dr. Walter Walker ne na akal puile ta a ani hi thirlam timi metallurgical consultant ania Walter chuan chu silai mu chuan chak takin engemo chang lutuk asutlang theilo asu ni hi alotia chuti ni chuan kalan silai a han me pu khan fit songa vela khan lang silova silai mu khalo dang tu om tina anita ani asilai mu chu anua University of Wyoming a pek anita ngea ma se bole tadaya ramkal tura achua khan kan la rianga kongsira mi pani motor chhia te kha apui kan ti kha khami te kha na kalna tur kha an resa ni inalanga search party ama zonga chuak te po khan atrak omna lai vel chu an ria a thingki thau kong siam top na motor in her thaina lai zau dewa chuan a turani achan chu chulai choram kaltena an lir thaida na thin ani tlatani ma se alo reng lova chulai atanga mel thumahla kilometer nga do na chuan a motor chu dum huna kepil vekin alo tang thunga helai mun hi tlang cheng cheve takania kong mu mal lova phei chuan kala pick up khal four wheel lo tan phei kha chuan tlan hlei thei lo na atama a motor wa mutu te po chuan duma tang chuan an la chuak thei lova motor dangin an nuk chuak hiala awa mutu te hian thu in trom makti deuh mai an neya chu truck chuan chulai mun chu atlan thleng lo ti chu ni a zia chu atan nalaya bak chuan ketniak pakhat ma mu tur reng lova chulai mun atang tur chuan avela chuan ketniak a ngei tur ani boxi a chulai dum huna chuan anga top ang hian alo ding top mai ni chulaya a motor dan te silai mu te atang chuan kala chunga chuan
enge mothil thleng chu a om chiang ani evidence a tling tlat ma se an han ngai tuang yel po in evidence chuan a pui thui lo hle a ama kala bok chuan achunga thil thleng te chu a om zia anwa re chuak ta ani alien te khan mishing taksadam thavar har satna om lo an du ani ti a re thiam ta a chu enga tan ngen man don ti thleng chuan a re ta bok ani kala khan thlona chunga a khalna ni om taka RC map ni om tak a mu kha adika also te omna solar system ania planet pakua a oma chung planet te chuan RC thilek lek to pakhatan hela an planet po chu arawin thil nung engma anom theilova a boru ka that to lo ema wangin also te mi le sa te chuan thomno te po abi ka siam anin bela tui om chun te po chu nung chatin reng om thin na anina in tuya chuan engma anom thei to lova an food chain an eile in lakna an eile in mu'na a boi zo tavek mai ni chu tiang ani awang chuan also te chuan ei tur chu mun tin mun tanga an dapta a khovela te an lokala ma se mishing te ron kom ngeya thiana ron siam tur an nilova khamit lai po khan also po khan kala hna khan chiang takin ashila ei tura zon thu ashilani also kha kala ang thowa ram chuak ve tho alo ni tinani chung thil le chu kala chuan engma tira chuan a shelova ma se zoi in tlem in a re chuak ve ta shet a hriat na ron kir le tran dan hi a fanu pindana alo lu tuma tanga in tanani a mel chu a hretlat maya chu mi hnuwa anu pui mel a mule a an chunga ram an kallai te a re chuaka tiang chuan tlem in a hriat bel ta zel ani ma se kalan alien teram chung chang ngai tu chuan aril ruwa chuan ngai tu theilo tura dangtlat tu om ang hian atop tlat zela Marjorie chuan Dr. Sprinkle chu abeleta Dr. Leo Sprinkle hi University of Wyoming a psychologist ni a hypnotist ani boka thil khena tanga ni riat na chuan Sprinkle chu kalate ina chuan kalta a hemi tum hian khotual mi art teacher lemziak zertir tu Rick Kenyan chu atelve boka Dr. Sprinkle chuan hypnotize chu tranin kala mai zona chuan pendalam athen lawa reilo te a kala chu muhil ang chuan a omta a chutia a omtak chi a chuan a hriat na then khat chu aron kirta a athil mu om dan a soilai chuan Kenyan a chuan kala thil mu lem chu alo ziak ve ta thunga chu mel chu tuna kan en ho tak kan kheisa alien hi anita ani also lem lo langta zong kha helai an sitting room atanga ron in tran vek hi anita ani chutia kala chu muhil anga alan hnuwa chuan angai tuana ril zok a subconscious atangin athil tonte chu aron soi chuaka el ka mu na lai bor bak kha a soi tlang thei reng lo maya Dr. Sprinkle chu beidong lovin atinon tlawa nakina chuan a hriat na chu aron ombel leta a bom chunga el komte in chong sangte mihring danga mu te also an planeta ashwai tuma athil soite chu a re chuak ta uaya also chu ramwak mi ania ramwakin thil nung chi rang an ei tur te chu a hon khoma an planeta chuan hon puin vokan vul thin ang hian anin thla pun tira chawatan an vul lian thin alo ni a khang ramsa el kang te po kha a hon thina kala po chung ramsa jinga chiartel chu ani tinani also anin mu tira namdoya pek po kha thillom omlam reng alo nilova rancho kan ran vul te kan pek thin an taksata na tha thil sang cho pol ang deuh hi alo nia in chong sanga alua also an ngun taka a en po khan kala hriat chian tum wanglam anilova rantal tur an ei tlak donem ti exam na ang hi alo ni ti nani a kala chuan thon kirani le chan po a the thiam ta uaya ama kum chuan kala chu fanei thei to lo turin vasectomy alo ti to a in thla pung thei to lo ran ching upalam vul kha ani ringot mai don ti nani chu wanga mamo lo po kha anita a tangkai na reng anei ta lo ti nani kala churam chuak turin nungcha zong te zinga chung nung bera in hria in ram akala akir le chu achung nun lo zia a in chiang ta hle ani also te planeta khan kala khan in chong sang bula mi hring pangadang kha amwa khang ho chunga khan enge thleng ti lam chu tu man han re thei talova nung damala om mi hring dang zong kele nang tiam hian kan taksa exam kan ni ve hun kan ngak te po hiani mai thayani kala soi ang khan
tiang chuan papakhat ram wakin saka tura zonga ama chu ei turin man ani ta zo kani tuna chuan kala thil ton hi adik reng emti kan bi chiang vele lokang kan soi fo to ang khan hetiang mimal thil tona hi chuan evidence afin fiana hi atong tu in ti thu soi chi a hi aum thina kal hik don hi oil lai chuana thok thin foreman ani a thil ziak mi emolem chang thin ani lova anu pui marjorie khan kala kheisa athil ton te po kha azia sakani a ma se asum siam lo zong in ani thunga athil ton hi thil oi ang pon alang lo hialani ma se sang ni som ni pan hi a athi ni thleng khan kala hian athu soi hi aso son mi alova asilai mu leya atlak pup thu te aw so mel om dan soite dar thlang bom thlok theite in chong sang tak planet danga mu te exam chung chang te po kha voi khat ma asoi dang lam lova sang kha jakwa somsari pariat khan Charles McQuiston chuan Charles o chu ama khol siam thara dalutin angai tha a he khol hi psychological stress evaluator ani a police tena stress detector an man thin ang deuh kha ania McQuiston a khol atang chuan in bum na thilemo kala dot soi reng alang lova McQuiston a chuan kala chunga chuan thil dang lam tak a thleng nge ni in angai ta a ma se thil lian tham tak helai thil thlenga hian a oma chu voice stress analysis hi science field lamatang po in harin tlakte chiam lova police te pon an man lar fe nu hian a khola chu en non na nei ani le ta hiala adik le dik lo dana hi thum vor ang chau ani e an ti le ta ni McQuiston ne na anin komna result atang alan dan chuan kala khan athil tona soi chu ama chuan ti tak zetin a thleng nge yani ti chu a pom mi a ma se a khol ro pui chuan a fin fia sak thai talovani arin tlak miau si lova achung chang thua a har salai bernia lang hi soi taila kala chunga thil thleng hi ni khat thil thu ania kan han soi zong zinga tamber hi kalan Dr. Sprinkala aton nuaron ir chuak ania a hypnotize nuwa khan tinani ma se hypnosis a shim po hi boina atling le tlat mai ni Dr. Sprinkala hi psychologist tak university a thok tak ania achung chang riat thai china chuana ma hi mi thale rin tlak takania ma se a hypnosis atak hi arin tlak lo chu anita a hypnosis hian riat na kim lo lai a no khat thina ti tamaila ma se khami no khat tur khan kan riat na athil omsa movie a kan lo en to te emo mi thu soi kan lo riat to te mumanga mi te lekha kan lo chiar to ami te hi thuakin adap khom thina hypnosis hian kan riat mi lo kan chung chang thu dik thlap angin min soi chhuat tir par thaya ma se azawai chuan kan phua chop ani thei thung tlat mai ni kan riat mi silovin thudik soi vek anga kanin riat lain thudik kan lo soi reng lo thei tinani chu ma se thudik le dik lo ain pol to chuan than ngai na aum thung thin lovani mishing dang panga te dar thlang chunga exam ani chung chang te mishing teran vula an vul pun chung chang te azawai khan hypnosis atanga anua ron chuak le vek ani a thuak in adap chop an ti tak ngai tu na sang in pola tang khan ti nani ma se evidence dang hi ala tlat maya engkim kala na soi daruk le chan ve malama mi zong kha hypnosis an ti ma athil thleng vek ani a silai mu po kha iptea alo aknge ya abikap truck po kha chir dia ka lo tang nge ya motor chunga agiar thlak na aum zia shemi alo te po kha radio a khan asoi taka khami zan khan kal hik donaril rulama chuan eng po lo thleng se khami chin kha chu hypnosis atanga an riat ni lovin thil thleng tak ti nani ma se thil thleng han mu pui tu adik chi ani ti pui thai tu hi anom tatlat lova hei hi a boi thlak le a also khatu man an mu ve lo taboka tin azong tu ten wana eng mak tak an zon lai an mu po kha thil tak ania motor kha an wa mu na po kha mel thum vela hlada ya khan ani tak boka ma se helaya hian awa mu ma sa tu te jinga mi pakhat hian duma atang lova jiprota kongchia a vurjinga atang atitlat maya a motor ke niak po lan thu asoya a nu pon nu chuak tak ani ma se azong tu te khan khalaya awa dai dane ro khachu angai nan fe reng lova tin silai mu kha evidence pakhat ani le taboka ai lip vek taka achung mu ber kha a lova Dr. Walker khan thil chang tak engemaw chu afu ngei ni in asoyani hospital a thil thleng hi adang dai riau boka athi sena dam doi lam chi le zu emo
engma rui thei thil mu ani lova tin a dana tangin engemaw tak atong ngei ni in alang boka ma se ati binat na dam ta le akala lungte dam chungchang ero chu achanchina hian finfiana tura wang thung hle a tin sang kha zakwa somsari chau kha chu x-ray rim kha khol ala thalo em a thil kha diklo pheng phung thina chu wanga mi pakhat ringot po voi tam tak x-ray ngai thin kha anni achu apa serpo kha khami tum khan alang lo palte po ani mai thei planet danga kal thu po kha finfiangai na ta der lova aw so chungchang po kha finfiangai na ta chuang lova soitak angin engkim kha hypnosis atanga ron langvek kha ani tlatani pickup truck silai mu thil eng lutuk le thil thlen nuwa anun dan in thak ta te zong hi soifiangai na chu azawai chuan omlo ani bermaya ma se kala thil soi hi abduction case dang tene na khai khin hian adang lam hlak ti thayani abduction case dang zonga chuan lak bik thlan bik ang deuh an ni na lai hi alang thina thlan chua bik ni rawa thil nuam takero ani theilawanga ma se mi hring dang vaibel chetam takkara mi bik ni na title ang te po ani theina lai oma kala ero hi chu tiang chu ani tlat lova nol ni turin an thlang tlat mai ni thil mak tak mai chuan mi hring zong zinga kala kha amana mun hlataka a hruaya ate sa ma se kol tlaka khan an ngai ta tlat lovani chu wangin an lak na ngaya khan an da le top maya a abduction kha chu thil la berani lova ataksa exam ani velai kha ani arin oma aw so te ang kha anom taka anron kalle ani poin risel waklo hotan kha chuan mal somna ani letling don te na ni chu nang i risel na enge an khaile khati zong khatun tumata na kan ngai thak thei chu ni le ta phot sela like comment le hype kha min lo ngai poimo sak le ram ula ale peka thungai nom tak ne na in mu le theu kan tum don nia tin subscribe lo te kan lo mani chuan khongaya min han subscribe ve theu turin ka som ngal bok cheu ani phot ule